tunlai kan khovel chu COVID-19 shileng wangin abuai mupa ram shang te in kalpo thailawin kan ramchin kan khar chup lomboka mi puite po pon swak thailo turin kan in lockdown meka he lockdown chung hian thil tam taka thlenga har satna le buana shang te a thleng boka chung zinga Thilthleng Rapthlak tak pakhat chu tunhuna hian in hena kanun tar lang don ani ama sa in kan channel hi milo subscribe sakve photla chuan like button kha lo met keula chuan milo share sak bok don nia bopal rama chuan papakhat kumsomli pangami chu afanu Pawngsual awangin manani a chu po anupui chanpui na ngeya Pawngsual ani hemei cheno pang hi kumsom paria ta tlingdeu or chawa asoidan chuan apa hian phwar betin anuin aka a aw chhualo na turin puan aka a lo hno china chutia apa in a Pawngsual lai chu anu nge chuan ngoi ringin alo en mei chin ni in a soi anu le pati ve thung ero chuan thudik lo hul hwalani ti in an soya an fanu bial pa chu tlangwa satlia mai ni a anni chung kolam la sarkar na thoklian an lo ni boxi a an din huna in thlau em awangin an fanu bial pa chu an pom theilawa chu wang chuan an fanu chuan do tina pu tamai ni in an soi ve thung he me cheno pangkhong ai thlak om tak mai hian March ni somni paruk ni khan chauka a lain apa chuan runman betin bedroom lama a hnuk luta ta chuan a phwar bet ngala a Pawngsual bokani ti in police hena asoya complaint an theluna apo anu chu atel ve nge ya apa in a phwar be don lai pon alo pui ve a ti chuan apa in a fanu nge Pawngsual lai chungoi ringin alo clear mai chen ni in tarlan ani March ni somni paruk Pawngsual ato ni ma saber chang khan anu le pa ti chuan Thilthleng chu police te a shil lo na turin ruma an kal nan tlata April ni som alo thlen meu chuan a omna hmuna chang chuan tlan swakin anu teite ina tlan chhia a ma se hemi chum hian anu le pa ti chuan ina an shwai ho le a chumi zan vek chuan apa nge chuan a Pawngsual le a he thurap thlak tak mai hi chat chwa ani theina chan chu he me cheno pang atwar tu u hian number pakhat meichhia ten har satna an to a chanpuina andil na mundura ta na din helpline number a chuan a call ta a he me cheno pangkhong ai thlak tak mai hian har satna le shi omna na satak anu le pate chang ngein alo tuara abyanga te chuan na taka se na hnu ma te po mu ani a abana te chuan phwar be na hnu ma te po an mu a he me cheno pang hi unaw meichhia hlir pathum zinga no pang berani a he Thilthleng Rapthlak tak mai police te shil shat an ni hnu hian anu le pa te chu manan ni a thunei tu sang jok ne na hlan an ni dona chuti mek lai chuan anu le pa te ero hi chuan kongdang daya thu an lo phwa ve wangin police te chuan finfiana chazok le Pawngsual ani laya athom no hak te chu an zun chwa vek angai thu an soya Pawngsual tok tu mei chano pang hian apa chuan high school a kal lai chang to in hitiang thil ten om hi ama mai baka a unaw nu te chunga po hian ti alo tum to chin ni in a soya ni he mei chano pang ni na le a ming vel chu sarkar thu anga thup tlat ani pathianin mishing te inkara mangai na da chu chen khatan chuan pangpar moi tak angmai ani theya nu le fa inkara mangai na te unaw in mangai na te nupa inkara mangai na te mishing le mishing kanin mangai ton na shima po he mangai na hi alu in aro pui em china Christian ni vekher lo te zinga po mangai na hian lan chwa hun anei fo china tuna kan han tarlan tur unaw te inkara ve thung ero chuan heng mangai na kan soite hi chu apar chhuak lo mai po ni lavin rosum wangin unaw inkara mangai na chu ti chhiatin alo om ve thung ani Punjab kho chuan papakhat kumsom thum mi chu a unaw nu le apasalin
kumsari chung chei na thlung betin an in kilsira room pakhata chuan an lo khung bet rang mai hi alo ni a police officer ten an report don bo zuin amuna chuan an vakal ngala amun an pathen chuan mak an ti hle nge a he thil Rapthlak tak mai hi Bathinda Punjab kho a thleng ani a district le session judge Kamaljit Namba le chief judicial magistrate Ashok Kumar Chauhan Depo an team ten he Thilthleng na hmuna hian an kal ve ngala in chunga an han lu chuan nirmala chu ke ha chena in thlung bet renga omlai chu an va hmu a la in thlun na chen de chu phel sakin thu boyan thelu ngala korda chuan a unau nu pasal chuan nirmal singh ka chu kumsari chung cheinin alo thlung bet to nge ani ti tarlan ani a he thil Rapthlak tak mai ti chan chu ram le ro sumte nirmala minga umchu a it wang ni in an soya nirmal singh ka pa nge chu vau betin engma soi chuak lo turin atilui tlat ni omin an soi tel bok a unau nu pasal chu man ngala ni a in puan na ve thung chuan nirmala chu ril rulama thatlo na ane awangin an thlung bet mai thin ni in a soi ve thunga hunrei takata to nirmala chu ril rubuaya om china wangin khwa a buaina athlena ramte ati kan an hlawa wangin chutiang chuan ruma kalnanin an thlung bet tamai ni in a soi ve thunga magistrate Chauhan chuan police ne na riru thatlo na anei tak tak empty chui chiang turin a thi a officer ina an chin om khoveng ti ne na nirmala chanchin an han zo chian chuan nirmala chu basketball thiam tak le sports lam tui tak ani a ma se tho khatlai chang khan an hmu to ngai lo thu le a chan an shat bik lo thu an soya a medical test result alo chwa chuan nirmala chuan riru lam boina chu alo nei nge ya a chan ero chu hunrei tak room tereuh te a pon po chhuak theilawa an khung wang alo ni a he Thilthleng chung changa in nam hnoi zong zong de chu police ten an man ngal vek ani